Thlarau thik thu ziaktu te eng i. Ka u te hi an chhangchhiat zual laiin ka awmpui thin a, U Mami pasal hi driver a ni. An department quarter ah an awm a, inhnaih te tein quarter sawm vel a awm a, midang awm ve te nen pawh kan inpawh tlangin kan intichhung hlawm hle a, a nuam thin khawp mai. Ka u pasal hi U Mapuia a ni a, Kan inchhakah hian U Mapuia thawhpui U Mahruaite chhung an awm a, anni chu an fate an lian deuh tawh a, ka u fate an duat si a, midang ai pawn kan inpawh zualin len nan tak kan hmang a. U Mahruaia nupui hi a hrisel lo lutuk a, a natna tak hi hriat a ni lo. An in entir nasa thin khawp mai, kal lam natna te pawh a nei a, a vum nasa thin khawp a. A chang phei chuan ni khatah kg thum lai ten a rih belh thin a, damni hmel hi a hmu tak tak meuh lo, a khawngaihthlak a ni tawp mai. Chutiang a hrisel lo reng reng a hun a hman hnua khawtlang pawn kan menpui fe hnuah chuan a thi ta a, ngai hle mah ila a natna kha a na em a, a chawl ta chu lehlam zawng a ngaihtuah chuan kan lawmpui hle bawk a. A ruang thlak zan hian inriak ho mutna te kan phah sak vek a, mu tura ka haw thla chu ka chau deuh bawk a, ka mu nghal mai a. Hetih lai hian ka u pasala u te nupa damlo in entir tura lo zin mikhual kan neih lai a ni a, chhuatah an lo mu a. Ka mutna khum bul mai a mu an ni a, ka thlamuanpui viau a, ka hlau phei chu a ni lo a, a nuam ve reng reng. Mut pah chuan kan titi mai mai a, light kan off ngai lo, kan mikhual pa pawn mut pahin meizial a la pak khu tual tual a, dawhkana jawk khat a kan tui hun chu chhuatah a tla keh darh vek a, ka rap khawp mai a, kan mikhual nu chuan a keh chhar khawm pahin inkawm chak nu thla a niang a ti a. Ka ṭim sawk, ka ngawi hle hle mai. Kan mikhual neih ka lawm ber ṭum a la ni awm e. A tuk zing dar ruk velah ṭhenawm nulain min kai tho a, Inriak thingpui lum sak ang a rawn ti a, an veng tih dan mai mai chu ka ngei khawp mai a. Kan vengah te chuan inriak ten khawhar chhungte thingpui an lo lum diam ṭhin khan ka hre si a, peih lo tak chuan kan chho dun a. Pawnah gas an dah a, inriak thenkhat chu an lo tho tawh a, thingpui te kan lum zawh chuan an rawn tho ta sap sap a. Mak ka tih chu inriak tlangval ho hian silai lem mu nei ang khan lo riah pui fur a, silai lem lawm rual pawh in ni mi? ka tih chuan pakhat hian Ka beng bulah in hnuaia ar a ṭe nasa lutuk a, nizan chu kan mu mang lo, kan in en chhawk reng a, a lo ti a. Kan ina thil thleng nen khan mak ka ti vak lo. Tichuan inriak te pawh an inpu chhuak zo ta maw tih vel maiah chuan Uma Hruaia chuan nupui a rawn hruai ta mai a, mak ti lo reng kan awm lo. An nu thih atanga thla khat a liam awr a ni si a. A fate kan khawngaih khawp mai, an rilruna an ti lang ngam si lo. A nei leh duh anih pawn a la hma lu lai em a, a rukin kan thinrim em em vek a, an ina chuangkai peih pawh kan awm ta lo a. Zankhat chu quarter a awm ve tho, kan thenawm dangte nupa an lo leng a, kan mikhual te pawh damlo treatment la lai an nih avangin an la cham reng a. Kan thahnem ang reng a, kan titi luai luai a. Uma Hruaia nupui nei hma lutuk mak kan tih thu vel hlir kan sawi a, an nu pawn an inngaizawng tawh aniang tih vel te in Uma Hruaia nupui nei hma lutuk mak kan tih thu vel hlir kan sawi a, an nu damlai pawn an inngaizawng tawh aniang tih vel te a ni kan sawi ni. Ka u te in hi a tet avangin an toilet hi an inchhakah a hranin an sa a, an rawn let leh lam chu ka u pasal chuan Pawn atangin, Hmeichhe ho kha thi in neih lai a ni em? Hei tunge thi thlauh in awm a mi? Rawn en teh u, a ti a. A ruk chuan kan rap vek tawh. Kan han en a, thisen thar lam tak hi a lo far thluah mai a. Tumah kan period lai a ni lo hrim hrim a. Ka rap em mai kan ti a, kan lut leh mai a. Ka u pasal leh a thianpa chuan thisen farna chu an chhui zui zel a. Kan inpiah thenawmte in hnuai lai hawl zawn thleng a lo far a, a bak chu a tawp hmak a, an rawn chhoh leh chuan mak kan ti vek a, kan inleng te pawh an haw ta a, kan mu nghal mai a, zep lovah chuan ka hlau ngawih ngawih tawh. Mikhual nupa cham rei kan nei chu ka lawm ru veng veng a, mikhual nupa cham rei kan nei chu ka lawm ru veng veng a, kan mu pawh kan inhmuh phak reng avangin ka thla an ti muang viau a. Ka muhil mai a, thil ri dawp hian min ti harh zuk a. Midang an harh ve em ka hre lo, kan ngawi thap mai. A reh vang vang hnu chuan ka u pasal chu a rawn tho a, pawn a chhuah a tum a. A u kan mikhual chhuat a mu chuan, Mama kal suh a ti a. Ka en dawn hrim hrim a ti a, kekawr te nen a chhuak a, midang pawh an lo harh vek tih ka hriat chuan ka thaw huai a. Pawn atangin U Mapuia chuan rawn en ru a mak lutuk, inchung rangva ah khian ar a tawm tawk mai, a thi tawh aniang a che lo a rawn ti a. Ka chhuak ngam teuh lo, kan mikhual pa chhuak a ar chu an han hawlh thla a, a thi tawh a, a la lum vung vung a ni an ti. Ka pasal chuan Mahruaia te arpui tui lai kha a nih hi a ti a, Ka rap lutuk, en pawh ka en duh lo. Ar chu pawnah an dah nge an han pe pawh ka hre ta lo. An mut leh hnu chuan ka u te chuan a mak e, ar kha a rawn tlak zawng te pawn che vak vak awm a nia, ar ai ri pawh a awm lo a, a rawn ri dup mai a, an ti a, ka inlukhup char char ringawt. A tuk zanah pawh chuan dan pangngaiin kan chhungkua chu kan meng rei leh khawp a, kan mut dawn meuh chuan dar 12 a lo ri dawn tawh a. Kan mu a, a then chu an la muhil lo, dar khat velah chuan thil ri dup kan hre leh a, kan inchung ni lovin kan thenawmte inchung a ni ve thung. U Mapuia chu a rawn tho leh a, ka en leh dawn a mak thei e mai tih pahin a chhuak a, hetah hi chuan tumah rawn en ve ru tih min ko tawh lo, ani pawh chu rei vak lo a rawn lut a, engei hmuh kan lo ti sap sap a, zan in chu Mahruaia te arpa sual huai ve thung, kan inchunga an ar nu ang khan a tawm tawp mai, Pathana te chhungkua khuan an hre ve lo aniang, tumah an lo chhuak ve lo, an reh thap mai a, a rin teh reng nen a ti a, an hre lo der aniang hriat loh chi a ni lo kan ti a, ar chu a la awm ami kan tih chuan U Mapuia chuan ka hre lo ka va en lai khan ka hawi chho a, Mahruaia'n kekawr te nen an tukverh atangin a lo thlir ve reng a, a rukin a chang ve a nih ka ring a, a zah ka hlau a, nuam ka ti lo a, ngawi reng ka rawn lut ta daih a ni, a ti a. Tin, thi dap a mut a har thin khawp mai. An nu lung pawh thlaruk a ral awr a, a phun ta mai a, khata chin kha chu thawm engmah kan hre ngai ta lo a ni. Thil mak rapthlak ziaktu Rambuatsaia Hmar Hrangchal Ka pate a tawn a nia, ka tawn angin kan ziak mai ang e. Thiamna sang zawk zir turin Aizawl lamah chuan ka nu leh pa te chuan neih zawng zawngin lehkha zir turin min dah a. Mahni chuan in te reuh te hi ka luah a, ka awm tirh chuan hrehawm ka ti thei khawp mai, thian kawm tur ka nei bawk si lo a. Mahse hun leh ni te chuan lo ral ve zel a, thenawm khawveng te nen pawh chuan kan lo inpawh ve a, Thiante pawh ka ngah ve em em a, hrehawm tihna em em pawh ka nei tawh lo va. Zan khat chu mumang ka ti dawn nge maimizial ka ti zawk dawn hian ka awm a, ka bulah hian kan kawmthlang pa hian ngui em em hian min lo en reng a, amah a dang vek a, a mit pawh a khap lo a, ka hmai chu a en char char a, harh ka tum a ka harh thei bawk si lo va, chet ka tum a ka che thei bawk si lo va, ka hlau lutuk chu a hnu chuan ka harh hlawl mai a, khua chu eng tan tawh a, mahse hlauhna rilru chu ka nei tlat mai a, ka thlan fim pawh chu a tla zawih zawih a, ka tiril chu a khur der der bawk a, ka ke lam chu a hik riau hian ka hria a. Ka zuk en chu kan kawmthlang pa lu bung hian min lo nuih vun vun mai a, ka hlau lutuk chu che pawh ka che thei lo a, ka khawng vek chuan ka hria. Mahse, a hnu deuh chuan tute emaw hian kan kawngka chuan lo kik dawt dawt a, ka hawn mai lo vang chuan an pawt hawng a, ka kawngka hi a tha vak lo bawk a. Anmahni chuan min sawi nawk nawk hnu chuan ka zia ta deuh a, kan kawmthlang pa Ka mumangah leh a lubung ka hmuh pa chu a lo thi a lo ni a. Vawi khat leh chu ka pate hian ka zing tho chu tu emaw te hian kawngka an lo kik dawt dawt a, ka va hawn chuan ramhuai dum vek pahnih hian ka lu tan thar deuh hi lo zawn luh phet hi an tum a. Mahse a hnuah chuan muangchangin boruak an zam ral a ti a. He a lubung tan thar a hmuh atanga kar khatna ka pate chu a boral. Ka pu nu pawh kha vawi khat a zing tho. A buh deng tur chu kawtah chuan phung tam deuh a hmu a, phung chuan amah ang chiah chu an zawn a, an tlan liampui lai a hmu a. A hnuah ka pu nu chu a chhan em em pawh nei loin a thi ringawt bawk a ni. Lawrkhawm ziaktu Hardy Chakchhuak Sanghar dangdai Tun Krismas leh kum thar chu zin ka ngaih tho avangin thingtlang lamah ka han hmang ve a. Zan khat chu thenawm hnai vaipa ho an rawn leng hlauh mai a, eng eng emaw sawiin kan titi hlawm a. Chung zinga pakhat chuan a thil tawn ti hian a sawi a, Nupui ka neih hlim deuh mai hi a la ni a, kan nu nen hian kan indang ve a. Ar hi kan vul a, a tui awp hunah chuan a him zawk nan tiin inchhungah kan la lut a. Bangah a awpna tur kan siam a, chutah chuan kan awp tir ta a. Zan khat chu kan leng chhuak a, hma deuh takah kan hawng a, kan nupa chuan kan mu nghal chu a ni mai a. Mut a la chhuah lem loh em avangin khawnvar pawh ti mit lovin kan titi dun mai mai a. Chutia kan titi mek lai chuan kan ar awp lai chu a rawn ai ta chiam mai a. A ara pawh chu mu chung chuan kan hmu thei reng bawk a, thil dang tibuaitu engmah kan hmu bawk si lo va, ar ai pawh chu tawp ve leh mai bawk a. A hnu rei vak loah chuan ar chu a rawn ai leh ta vak vak mai a, han enfiah ve reng reng ka duh avangin ka tho a, ar chu ka dap vel a, a awpna te pawh chu ka han enfiah vek a, engmah chu ka hmu lem hlei lo va. Rei vak lo hnuah chuan ar chuan hlauh nei tih hriat tak hian a ai leh ta vak vak mai a, ka hawi phei nghal thuai a, thil hmuh nei tlatin ka inhria a, tichuan ar hlau lutuk chu kan khum sir maiah hian a rawn thlawk thla a, chutih lai chuan ka thil hmuh tel chu sanghar ni awm tak sen deuh thar hi ni maiin ka hria. Ar rawn thlawh thlak rual chuan a rawn zuang thla ve ni mai hian ka hria a, chiang tak erawh chuan ka hmu lo. Ka mutna khum sir maiah chuan ar chu a tum a, sanghar ni maia ka hriat pawh chu a ar bul maiah chuan hmuhin ka inhria a. Chutah le rang lutukin ka rizai sin lai nen chuan khum atang chuan ka bawh thla ta nghal rup mai a. Rizai nen meuha khatia khuh thla hlup kha chu ka khuh fuh ngei ka ring bawk a. Mahse, kan en chian nak chuan a ara chauh chu ka khuh a, a sanghara chu ka khuh der lo mai a. Kan tho a, inchhung chu kan en kual ngial thin a, ka hmu der mai bawk si lo. Kan mut hma khan kawngka kan kalh vek bawk si, sanghar chhuah lenna tur awng kua engmah a awm bawk si lo, a ngaihna ka hre lo hle mai a. Mu chunga ka ngaihtuah neuh neuh lai tak chuan mithi kan nei ta a. Ta tang chuan ka hrethiam ve ta a ni, tiin a sawi a. Numa Rawi thil tawn. Hemi khua thoah hian tum khat chu mithi an nei a, zing lam tuk thuan ei hun lai vela boral niin a boral ni hian an vui nghal a. A mithia hi Laltlana an ti ni ta in ka hria. Zan lamah chuan Numa Rawi pasal pawh chu lenkhawmna lamah chuan a kal ve a. Chutih laiin in lamah Numa Rawi chuan a fate a lo awmpui a. Zan dar riat vel a ni a, Numa Rawi leh a fate chu choka lamah meilum aiin an thu a. Chutih lai chuan an sitting room lamah chuan thla ai an hre ta mai a. Chu veleh Numa Rawi chu sitting room lamah pheiin chu thla ai chu a hau ta phiar phiar mai a. Rei vak lo hnuah chuan a thla aia pawh chu a tawp ve mai bawk a. A aw atang chuan an mithi aw ngei chu niin a sawi nghe nghe. Meilum chu a rawn ai ve leh a, A hnu deuh lawkah chuan in hnuai lamah chuan a rawn ai leh ta vak vak mai a. Chu veleh chempui chuhin in hnuai lama pan a, a zu hau leh ta chiam mai a. In hnuai ban te chu a chem chuan a sat ta sawk sawk mai a. Chutia hauh hnuah chuan a tawp hlen ve ta a ni. Ramhuai nge ni ang phung? Vawiin chu kan thawhpui nu pakhat nen kan haw dun hlauh mai a. Nimin maia a nau leh a pa Aizawl rawn zinin kalkawnga an thil hmuh chanchin hi ti hian min hrilh a. Nimin chu kan khua Lungpho atangin ka pa leh ka nau bike in Aizawlah an rawn zin a. Kan khaw piah thing lian an thlen hma hian kawng kawi ve deuh hi a awm a. Chulai kawng kawi an thlen tepah chuan kawng chhawk lam atang hian mi pakhat amah chu a dum vek ni maia an hmuh chu a rawn chhuk a. Ka nau tak phei chuan a lo hmu chiang em em hran lo va, ka pa erawh chuan a hmu chiang hle thung a. Chutia kawng chhak atanga rawn chhuk chu An tlanna lam tur kawng chu thui lo te a zawh lai chu ka pa chuan a la hmu chiang em em a. Amah chu a hma lamah a kun deuh du a, a kal lai an hmuh pawh chuan mihring kal dan pangngai ni lo tak maiin zuang deuh titih tlan ni chiah bawk si lo hi a ni a. Heti an hmuh lai hian an hnaih hman hle a, mahse kawng kawi lai a nih avangin kawiah chuan a pil hman a. Bike a tlan an nih avangin hmuh chhunzawm mai an inbeisei laiin a bo hman ta daih mai a. Kawng thlangah chhuk pawh ni se hmuh hman lohna chi pawh niin an hre lo. Kawi an thlen lai chuan an kalna tur thui tak a lang leh uar tawh bawk si. Engtik lai khan nge lo bik bo hman an hre lo. Kawng thlang lamah chhuk ni ta se hnim a awm mang vak bawk si lo. Mihring ni ta se kawng thlanga chhuk chu hmuh hmanna ngei ngei tur a ni bawk si. Chu ai mama kan tih chu vaivut zinga a rahna ke hniak hmuh tur a awm miah bawk si lo kha a ni. Chutia hmuh zui tur a awm tak loah chuan an kalsan zui ta a ni. Kan thenawmpa thusawi, Kan thenawmpa hi ram va chal ve tak mai hi a ni a, amah hi chuan thil dangdai leh hlauhawm lam ama tawn han sawi tur vak hi a nei lo ni berin ka hria a. Amarawh chu a thiante nena an kal tum leh a thiante tawn hi chu a sawi ve leh zauh thin a. Tuna mi pawh hi ama sawi angin kan ziak mai ang e. Kum sangkhat zakua sawmriat pakhat kha ni ta in ka hria. January thla tir lam a ni a, lo te kan vah zawh tawh avangin thian ho a sa changa ram chhuah kan rel a, kan vai chuan paruk lai kan ni a. Awl len lai a nih avangin a tul chuan kar khat lai cham turin kan inruahman a. Kan ram chhuahna tur lam lah chu ka la kal ngai lohna hmun a ni leh nghal a, a lo hla phian mai a. Tukṭhuan eikhama kan chhuak chu chawhnu tlang herah kan chhuak a ni der mai a. Tukṭhuan eikhama kan chhuak chu chawhnu tlang herah kan thleng a ni der mai a. Thu khawmuang lo chuan riahbuk kan sual a, riahbuk kan sual zo chu chawhmeh dapin kan teihawi ta mai mai a. Tumbu khawrin sahnu te kan thli thlai pah bawk a. Khua a thim dawn hnai ta tihah chuan eirawng bawlin buk lamah chuan kan let leh ta hlawm a. A tuk khua lo var a, tuk thuan te kan eikham chuan sa chan zai kan rel ta a. Danga chuan channa lam tur te mi a hrilh a. Midang chu lo kal thang tawh a nia vangin an duhna lam pan chuan an kal mai a. Kei pawh chu min hrilhna hmun lam pan chuan ka chhuak ve ta a. Thui ve tak ka kal hnu chuan thawm awmin ka hre ta a, a piah lawkah chuan sanghal khan hi a lo bel tlul mai a, chulaiah chuan chan ve mai ka rilruk ta. A piah deuhah chuan channa tur rem fahran mai hi a lo awm hlauh mai bawk a. Chu thingkungah chuan ka lawn a, ka thlang deuh hnim vel chu a ri leh sum sum thin a. Sanghal a nih beiseiin a rawn chhuah chu ka ring tlat a. Kan thut deuh hnu chuan pakhat mai a ni lo tih chu ka hre nghal mai a. Rei ngial ka chan hnu chuan zai an rel ta si lo va, zuk veh thlak mai ka rilruk ta a. Thawm dim tak chuan thawm awmna lam chu ka pan a, ka zu thlen chuan hmuh tur reng reng an awm der lo mai. Ka piah lamah chuan an ri an ri leh ta a, an nguk deuh hruk hruk bawk a. Ka veh zel a, hmuh tur an awm chuang lo. Ka veh nileng chu a ni der a, beidawngin ka kalsan ta a ni. An hniak tak ngial pawh hmuh tur a awm si lo. Buk a thleng chu thiante pahnih chuan buk an lo thleng tawh a, hemi tlai chuan kan hlawhchham tlang a ni. A tukah chuan channa lam tur insemin kan chhuak leh hlawm ta a, chawhnu tlang herah chuan silai ri ka hre ta. Tu ber chuan kap ang maw ka ti rilru a, silai chu vawi thum lai a ri nghe nghe. Silai a rik takah chuan silai rikna lam chu kan pan ta hlawm a, kaia silai ri a lo ni. Kan va thleng chu a kah thluk loh thu min lo hrilh a, kaia hmel chu dang riau hian ka hria a, buk lam pan chu a rawt ta a. Thil engmah lah chu a sawi tha duh der lo mai a, buk kan thlen hnu chuan a sawi ta a. Sakhi chal lian zet hi hnai set sawtah ka kap a, a tlu tawp mai a. Ka va la tur ka thleng tep tihah chuan a tho leh a, a hnai bawk a, chiang zet mai hian ka kap leh a. Ka va thleng tep tihah chuan a tho leh a, chiang tak bawkin ka kap leh a. A thawh leh zel tho avangin ka kap duh ta lo. Tlan lo khan a awm ve reng a, in rawn thlen khan a bo ta daih a nih kha, kah thiang lo a ni e, an ti ta a. Hetiang thil kan tawn takah chuan haw zai kan rel a, kan haw ta a ni. Kawnpui daiah nula pahnih ziaktu Kimtea hun leh nite an ral zel thin ang hian kum pawh lo vei liam ve zel thin a, changkanna in min zui ve zel bawk thin. Tun hma ramhnuai leh hmun ṭihbai awm tak taka kan ngaih te pawh khawlai ang mai an lo ni leh tawh si a. Chutiang chuan veng tinah hmasawnna chuan hmun a khuar ve zel a, tun hma deuha naupang sava vehna thin te pawh tual chhung an lo ni leh ta zel bawk a ni. Chutiang a nih mek lai chuan mi tam takin kan hriat than em em, Kawnpui dai chungchang i han sawi leh dawn teh ang. Kawnpui dai hi Zoram hmun hrang hrang atang pawhin a lar em em mai a, accident thlen tamna hmun leh mihring nunna chan tamna pawl tak a ni awm e. Bus accident pawh a lo awm tawh thin a, mi tam tak ten nunna an lo chan tawh a, hengte avang pawh hian an sawi hrang ve em em thin reng a ni. Mahse tunah chuan mihring thang zelin kan dai dar nasa tawh em em a, hei vang hian tunah chuan han hlauhawm tur pawh a ni meuh tawh lo a ni. A hun lai erawh zawngin mitin te ṭih khai a lo ni tawh ṭhin a, driver tam tak pawhin thil tawn sawi tur an lo nei ve leh rawl bawk ṭhin nen. Keini ngei pawhin thil tawn mak tak mai kan nei ve tlat mai. He thil hi Kawnpui dai putar nen kan intawn hnu lawka thil thleng a ni a, tun thleng pawh hian ka ngaihtuah let chang pawh hian mak ka la ti tawp thei lo a ni. Ka thianpa driver zawk phei chu tun thleng hian chhunah pawh amah chuan Kawnpui dai hi a tlan tlang ngam tawh lo hial reng bawk a ni. Balu leh rod vel la turin Silchar kan kal a, kan kal lam chuan zan lawn chhuk thla laiah hian tuikhur bulah nula hmeltha tak mai pahnih hian min lo phar tlat mai a. Khawia kal tur nge an ni tih kan han zawh chuan Sairang penga kal tur an nih thu an sawi mai a. Driver chuan phur ila a tha ang a tih avangin kan phur ta a. Fiamthu te kan thawh a, an nui duh vel hle leh nghal a. Kan ruala kal tlang ve tur te in kan han sawm der vel a, mahse kan hlawhtling lem lo. Tlaiah min lo chang leh tur erawh chuan kan inbe fel thung a. Tichuan haw leh hun nghak hlel tak chung chuan Silchar chu kan thleng thla ta a, khua lum deuh avangin beer te kan in a, tin kan nula te khan min chah bawk avangin tlem chu kan hawn bawk a. Tichuan tluang takin kan haw leh ta a, Kawnpui dai sairang pengah chuan kan thil hawn te chu tlem kan in duh avangin kan chawl a, Darkar chanve kan chawlh pawh chuan an la rawn thleng ta chuang si lo va. Chuvangin motor dangah an kal tawh a nih ringin leh khua te a thim tawh avangin kal mai kan tum ta a. Motor kan han luh chuan kan nulaite pahnih chu an lo thu leh vang tawh mai a, kan rilru chu a hlim leh ta hle mai. Driver chuan motor chu khalh chhawk tura min tih angin ka han khalh chhawk ta a. Tlema kan kai deuh tawh avangin titi pawh a tla hawlh tan tawh khawp mai. Kan tlan zel a, kan nula te pawh an nui ve bak bak a. Driver chu ka han signal a, mahse a dan a dang ta tlat mai. Kawnpui dai kan pel fel a, zawl deuhah chuan kan han ding a, tichuan ka chhuk tur nula te ka han en chuan le min lo nuih vur vurin an ngho a rawn lawr ta mai chu ka phu chiang kher mai. Motor atang chuan ka chhuk ta nghal a, ka thianpa pawh chu kur hlawk hlawk chungin a rawn chhuk ve bawk a. Tichuan thil thlen dan chu ka zawt ta a, hetiang hian a sawi ta a. Khatia Sairang peng atanga kan chhuah hnu khan pakhat zawk kha ka han chhai vel a, duh loh hmel pawh a pu lem lo va, chuvang chuan ka huang tau telh telh a, mahse ka han hnaih deuh khan pangtilum a nei tlat lo mai chu ka ngaih a tha ta lo tan a, mahse ka fiam lui zel tho a, chutah hnaih takin min han en a, min rawn nuih leh chiah mai chu a ngho sei tawk ka han hmu ta a nih chu. Engmah dang ka ngaihtuah thei tawh lo, ka hlau lutuk a, kan tlan rei ka ti lutuk, tiin a sawi ta a. Tichuan, engtin nge ni ang aw? tiin kan inngaihtuah nasa khawp mai. Motor a luh leh pawh a phur awm tawh loh khawp mai. Mahse, kan tlai dawn em avangin ka huaisenna sawmkhawmin motor-ah chuan ka han lut chho chu tumah hmuh tur reng reng an lo awm tawh lo a ni. Tumah an awm tak loh ah chuan driver chuan khalh lehin hmanhmawh takin kan tlan ta a, mahse kha tawkin kan motor hma chiah hian pakhat hi a rawn tlan ve zel a, zanlawn kan thlen hma zawng chu pakhat zawkin min zui ta reng a ni.